Katon le hriat then khat te ziak tu te ya the great rulam kei hi ka le khazir la ya science lam la ka ni in mi thi tho le ti te hi ka ring lo mai ni lovin om theilowa ka ngai ani ma se heng thrang ti vel ngai nom ti em ka ni loi si ani rama chang te chanela kan lo lo ma che he channel hi ilo subscribe lo ni chuan khongai takin subscribe ti kha lo met vela tin ka thu share te hi min lo like sakin min lo comment sak thin bok don nia ka ton hria ti la a in kopin ani berang chu ka ton hi chu atlem zo ka ni a ka thlenin pa u fa pa le keile ka pa thil ton ani a ming hi chu ming dik ani a ko ming ero hi chu ka soi lo mai ange high school a zirtir tua om ka ni a ka thlenin ti mai la ka in khana hi zirtir tu tho ani annaw pakhat hi aizola nupui na in taxi khalin awma taxi hi anmani ta ani bok Christmas a nai to boka lo ho tum thu min hrila kei chuan lo la om se kan veng khada sau thenom maya om ani boka ka zong chokang chu ka ti sin ka ti a ma se atuk zir top ni a chuan an lo ho ta thowa hemini hi December ni som pali sang ni som kha ani an lo chuak ma vak lo boka an lo thleng tlai khop mai he taxi nei tu hi zowa ani a ka thlenin pa u fa pa ani an nu ming hi somi ani a fanu thariat mi vel an nei an fanu hi a ming ka hreta lo zandar khat vela ka pa chu aron kai thowa an thoma chuan ka harve boka engani ta tia ka hanzo chuan zowa te lo ho chu an motora chheda wangin hruai turin an run ko alo ni a kalvenga em ti ka hanzo chuan baikin an kal tur thu min hrila kei chu ka kal ta lo atu guzin kan tho chu ka pa chuan motori khal thiam thowa I hrede unu lo mo min ti a kei chuan hrel tu ko lo ti in ka chang maya chu po ni se I local ve pe em hey zo motor hi kong la ya an tlan san top mai ani si a no rem te angai do na an ma ni la chuan hlau hlopin an ron tlan san ani mela atia kei chuan pe e a ka tia ka pa nen anaw nen kan pathum chuan kan kala kan kaldon chuan zowa chuan oil chamber ka tau pom ni in ka hria mcl keng ula a char thei chuan in charanga ka oil ei sa ka sit nungami kha I thun don ania atia kan zu thlen chuan alo hlavak lova kem ni vel chau alo ni taxi chu kongla ya alo in hunga kan kho kong hi metal lo ni in fulai phei chuan motor te chu a thleng theilo tluk ani sumo le pick up hi atlan bel chu ani maya an ran ton ton hi a khwar tu ka taxi chu alai takle sumo ke thlang lam tai bak chi arapading ani adin na hnoi khwar tang chuan kan bia oil chamber chu poplovin adrenat omlo wanga oil chu bu ani ti ka muwa ka pa hne na chuan anada tlaboni hi alo kala lam kha hanmelte ka tia ani chuan chu enge ni I hnung lung chunga mi hi ani them ati chuan kan le hoya adrenat chu lung ke pha tiat vel tlemaron pong ve dewa hian na chunga alo oma asira chuan range phul him kara alo om boka ma se atnuaya le langpha ka chuan oil far mu tur a om lo a chambar po nuwa atlan luani hi katia oil chambar chu kan cheka lik pakhat ma ka mulo nat chu ka herlu ta oil chu ka thun tangota kan hak dewa ka start ta a ka start nu po chuan lik om lo wang chuan ka khal hota ni ka soi mai mi alo tur chu motor kha ain kal lo veka sumodai khuara alai le thanglam dai khuar lo lai arabani in kan thlen chuan zowa chu ka zo chiang ta a ti hian
zan lama a thil ton chu a soi ta ni motor chu a chian lo ma deu kem khat vel atang to in a un sila hian mi zo nu la lo pawak lo tur hlim thla hi ka murwai roi thina ka motor hnung lama la chuti anga lang tur katar si dawa kan nu hlim thla ti do ni la ani chu mai sin deu sam toy ani si ka hlim thla mu la chu mai bial sam sei ani ti ka hrebok si a ka hlau tran ta tat mai ani kan nu hne da chuan grass khar phui ro naute hritla ngang ka ti tari ta kan han tlan le dewa kan nu chuan chaklam nek ro ati ve seka wang chuan sumudai khuar chaklam chu karap chhota zela ma se thui kan tlan le ma chuan engine ro wanga oil kang rimang mai hi ka hreta tlata tuila chu a sorry bor mai box sia kadinga light chuan a hnuai chu kan ena oil lo dir zar hi ka mutani nunglama ka kal kuala motor dai khwara chuan oil chu alo luang thazui maya ka nu hne na chuan ka pa te phone la bike in minon hruai ro se ka ti ta a keipo avo chuan lamin motora ka lut ve ta a ka tum dan chuan minon hruai tu tur te chu motora lo nga khani a ma se motora kan lut chi chu hlim thla ka mu kha a che ta tlat maya kan nu hne na chuan kan mamo zol pui hi keng ila muang changin i kalmayang kan in kallum zo kang katia kan nu chuan a beka lai le naute thom hnowa da na chu min pe a chaklam kong khara hon theilo ko pangina dal atia kalama chuan aron chuak ve ta ni pona kan hanom me chuan lu le mai chu ka du thut thuta kan hoi kuala engma ka hu chuang silo motor ma chu hreru tak chung hian kan mel le zawa lim thla chu alo la om reng mai a ma khan lim thla khan min mel le mel lo ka lo hri lawa tuna chuan min mel ti ka hri a ma se engang mit meng nge ani ka hrethiam tlat lo kan nu hne na chuan rang de win bek chu ka pe a naute chu ka pu a man moru zet ma se tilangam si lo chuan mit sira un sil veng thong reng ma se muchiangam si lovin kan nu chu ka kal pui ta ni kem chan ve don kan kal nu wa ka pate te hi kan tok ta ani ti in min thril chuta ke chuan oil chu abulai munge yamo ka ti a ani chuan ka mu mai po ni lo molin ka va hol khera lom ati a ma se a hnuai zon le hnung lama oil bua om lova ani hlaulu tuk khan rens la chuakin drainat kha a hon karing chia lo kei chuan chulam chu du tokin motor chu kong chak khwalo lammo izo kan ti le a anu zok chuan ni e kong chak lam zo zel turin ka ti a thlang lam kha kham sang lu tuk ani si a ka hlawa lom ko pang kan hru chho lek renga chu wanga lom kong khar po ka hon theilo ati ani ani le ke a in ron kal lai chuan thome mo hretin nei ka ti le a zowa chuan kan no te hian rina nei mi lova ma se mu le thom hre de ro chu ka nei mi alo ati a motor lo om dan le an kal san dan in an lo dan kan soi phei chuan a hlau le zual kher mai oil buam mi alo te motor in lok mi alo le thlang lam kong kawa motor alo om dan le drain nut le range chung chang kan soi phei chuan a hlau khop mai hei hi a tak nge ni a midang te kan ser ve ni e thil dang deu kan soyanga spicer college ami a ming hi soila apoi atm lawang chumo bia ka ni a si ha khuwa ani bazar tura main street a kalkha kongpuya hian lir thei ho chu an lo ding thup maya bia ka po chu ading veta a engwanga ding nge ni a han zo chuan vai chokidar pakhat hian an office a thok ldc hi angai zonga ani vainu chuan alo du lo chu a thin rim chuan a bial nu chu a sat vak mai alo ni a thingei tura anga in chhong thuma sang an office chunga chuan lonin min manin tum chuan ka zuang thang ti in midang te chu alo wawa
tuma han lon chil ngam an nom si lo kong ami te chu alo aw vel alo ni a chuti lai chuan police pakhat lom ve chuan alo man ngam khop maya a han lon chil tare mai ani ani vai pa chuan abial nu chu thinge ya nga in dam thlahel talo chu aron zuang thata a le alo thleng chu atlana le ni in biaka chuan a soi angal ru hi a khop chunglama aron lor chuak vun maya alu ru a ke boka a thi chiang hle ani ome abial nu ero chu adam chuak le hlau thung thu dang le kan soyanga keima ton hi thil hlau om chu ni lo ma se tu lai mi te hian khomu choi te ram huai te le tharau khovel thil ti theina hi he khovela hian alang chuak the ni ti an hriat ve nan kan soyange kan bo zon chung chang ani a chung te phalna kalak lem lo wangin khuale ming hi ka thup mayange zandar kwa vela information mai ka tangin bo zon tur aom thu anun awa phurwak lo hian ka thawa kan thian te nen chuan kan chuak ve ta a July tha ani wangin khuwa hnongin ram kalan wom lo hle kan mi zon hi rolam thalo kalngil thalei theilo kumsom sari chuang to tur hi ani a kho chung an dap kim to wanga ram hnuai lam dap tur kan ni bo zong chuan kan pheso so maya ma se mu tur awang le mai ama la hi kalbai sui sam ther bebu chu thalo ani le nga la tlema kum no pangdeu tan thei chuan mu tuma zong eti lo chuan mu tu ni achak om lem lo ka thian pa chuan fiam thu tho nan a mu na ya han ti mai se ati sek mai le nga la kan mu mai tak lawa chuan ayan thiam an han rona ani la chuan hroi tu nei ani a azong tu te po kha kalfal su ala ron ti zui niruk ni sari vel kan zon nuwa chuan chonulama arwang kan huta heta arwang kan hu na mun le akal na kong tak hiani makber mai chu furlai ni ka ti to kha anina tanga chuak asul nu kan hu na nung bera tanga han chui hian hruai tu le pui tu te lo chuan ani tar chak lo ke bai le hal chuan arwang tlu na hi mani chuan chatuan po in a thleng don lo ti hi ka kut pha ka hriat klukin ka hriani akal na hi tlak lam oi pang khorok de mai ni in kor thuk le lian fe cheng chezet kan ngai ani thalai po thalwa ek chara khan thedeu te chu hruizi khor le aram rem deu laya sakhana zong le sapela an kal theina chau ani a ma se kami bo zon hi akal tlat si ani khoi mo lai laya chuan asul nu rotwai koi bunna changel na a thoi bunna le asli parte kan putlat maya arwang hi alo chetran to a arim po ana le a mutu hi ka thian pa thawani arwang kan thlak nu ero chuan thoma nei kan hrezui lem lo ka thian palal siam ane na kan rul bu kha kum some mo vel kan ni ang ka thian palal siam ane na kan rul bu kha thon thuwa rul fep nei an ti kha ani thayangem no pangkum sommi vel kan ni ang ka thian palal siama account and treasury ya probation officer khatlami nen hian chunsang kaya khuan tui chunga rul thi kan muwa luwa nei to lova rong uk ni in fit thum vela sei ani apian zia chuan rul pa ngai ang hi ani a ma se apanga le anung zanga hian pangpar anei thung sanga hanti donin helui hi insu na berni in kan thret phak china don trial tak ngil po kan mu ngai lo na mun ani si a engrul nge ni tang le ole tu tumatan chuan kan lo du tok le ri photanga thungai nom tak tak bengwar thak tak tak ron ti chua zel ani dona ilo ngai chang don nia tin i thil ton ngai nom tak tak te i chung te inu le pa i thian te le i pi le pu thil ton ngai nom tak tak thamlal ta na uyom tak tak te kha he number kan ta lana hian ron thon ve ro le
ka thu chiarte min lo ngai thlak saka wangin in chunga ka lo me